Hei zaninah khawhar chhungte kan nei chungin inkhawm kan tha khawp mai biakin kan khat kan tih thei a ni e. A lawmawm hle mai a. Hmasain Pathian thu lo ngaithla ila kan thupui ina chhiar tura rawn tar la ni hi. Mathai bung hnih chang 11 leh 12 thu hi lo ngaithla ang. Tin inchhungah an va lut a, a nu Mari hnenah naute chu an hmu a, an bawkhup a, chibai an buk a. Tin, an ro bawm te an hawng a, a hnenah chuan lawmna rangkachak te, beraw te, mura te an pe a. Tin, Heroda hnena kir leh lo turin an mang a hrilh a, an awm avangin anmahni khaw lamah kawng dangah an haw ta a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber hei zaninah Nau piang chibai buk turin i mite kan lo kal khawm leh ta. Vawiin hi Lal Isua he khawvela min tlan tura a lo pianna ni champha phak ropui tak a ni. Kohhran hoten kan lawm a. Chu nausen lo piang chu chibai bukin a hmaah kan kun a ni. Chutiang tura hun tha min pek avangin kan lawm a, vawiin lamah te hun tha tak kan hmang tawh a, biakina leng lo khawp inkhawm te chawhma lamah te kan awm thei a, kan lawm hle mai. Zaninah pawh hei inkhawm te kan tha hle a lawmthu kan hrilh che a, nangmah chibai bukna tak tak rilru pu thei turin nangin min pui la. I thu kan thupui kan sawi tur te kan zavai tana dawnsawn theih tura ka sawi theihna turin chakna tharin min thuam ang che. Lal Isua hming chung chu kan dil a che. Amen. Ngei nausen chibai bukna thu hi Kar hmasa nil inrini zan ah pawh khan mifing te chungchang tha takin kan ngaithla tawh a, hei kan thupui hi chawhma lamah khanin Lal thar apiang mifing ten chibai an buk tih kha Ngaihnawm takin, rilru khawi takin kan ngaithla tawh a. Chawhnu inkhawmah khan Beram pu ten Lal thar chibai an buk tih kha ngaihnawm takin kan ngaithla leh tawh bawk a. Zainah hian kan thupui tur chu Isua tibai Isua chibai buktu chuan kawng an thlak thin tih a nia. Isua chibai buk chungchang, nausen chibai buk chungchang, Kan ngaithla a tha takin kan ngaithla tawh a, tunah hian chibai buktute chuan kawng an thlak thin tih a ni ta kan thupui hi. Hei nausen chibai buk chungchang thu hi a pawimawh khawp mai a. Tin, kan thupui hi hnaih ang reng deuh reuh bawk a, a thu chhiar tur pawh hi chawhma mi leh Zanina mite hi a in ṭawm deuh reuh bawk a, chuvang chuan ngun takin ngaihtuah ila lo chhut ve ila kan sawi tur te pawh hi kan sawi thiam ang ang a kan han sawi te lo ngaihtuahin lo chhut ve ila ṭhain ka ring a. Kan han chhiarah khan Mifing ten chibai an buk tih kha kan ngun takin kan chiang takin kan ngaithla tawh a. Khami chibai buk tek tu te kha mifing ten chibai an buk zawh khan chung lam atanga hriat tir na in Heroda hnena kir leh lo tura hriat tir na an dawng a, an kawng an thlak ta a ni. Tunah hian hei zainah pawh nau piang chibai buk turin ka rawn kal khawm a, tih tak zeta chibai buk turin ka inbuatsaih a. Nausen chibai buk tute hian kawng thlak tur a ni tih hi zaina kan thupuina ken chu a ni a. A thu Han then hlawmah pawh hianin mifingte kawng, mifingte kawng danga haw turin hriattir an ni tih hi thenkhatna a ni a. A pahnihnaah chuan Lalthar chibai buk chu kawng dang zawhna tur a ni. Heroda kawng zawh tawh lo turin ti a nia. A then thumnaah chuan Nauseni Isua chibai buktute chuan khawvel ropuina kalsanin hma lam an pan thin tih kha a nia, khami hlawm khan a rawn then a. Mifingte chungchang thu hi inrinni zanah te, vawiin chawhma lamah te kan ngaithla tawh a, mar chu tlem eng emaw han Bawh zui deuh hlek tul awmin ka hria a. Chawhnuah khan aw mifing ten chibai an buk tih kha kan ngaithla tawh a chawhma. Chawhnuah Berampu ten chibai an buk a. Berampu te kha chuanin nau a pian ve leh ah khan chung lam atangin van zai pawl zaiin Remna lal a lo piang a, khawvel chhandamtu a lo piang a tih kha an dawng a. Tichuan an hriat ve leh khan chibai buk turin an kal a, chibai an buk, an va buk ta a ni tih kha kan hmu a. Marawh chu mifingte chu an lo kal nei hla khawp mai a, an chibai buk hun kha a tlai ta deuh niin kan Bible ah pawh hian a lang a. Hei, kan han chhiarah khan tin inchhu mifingte kha inchhungah an va lut a, a nu Mari hnena naute chu an hmu a, nausen ni tawh lo naute a lo ni hman tawh a, mifingte lo kal ah kha chuan chuan bawkhup in chibai an buk a, thil pek te an pe a ni tih kha kan hria a. Tah chuanin hei mifingte hi Khawi tute nge an nih tih an hming te hi hriat thiam har a, amaherawh chu a zirmi te chuan an hming te pawh kha sawi an awm a, khang kha chu sawi a tul lo vang a, Bible a awm lo nia vangin khawchhak lam atangin an lo kal a ni tih kha Bible in min hrilh a. Hei hi mithiam ten an han chhui an han chhui chuan khawchhak lam tih hi Persia ram nia ngaih a ni a. Persia ram leh Bethlehem kha chu inhlat viau ni tur a ni a. Tichuan, Persia ram atang khan mifing te khan arsi an hmu a, chu nau piang chibai buk tur chuan an rawn thawk chhuak ta a ni. A hlat em avangin camel Hmang te pawhin an lo kal a nih rin a ni a. Tichuan, Persia ram hi a zau khawp mai a, kha tih hun lai ram ropui tak kha a ni a. Tuna Iran ram kan tih te, Iraq kan tih te hi a huam a, tin Turkey ram thenkhat te a huam tel bawk a. Armenia ram thenkhat te a huam a, tin Azerbaijan an tih ram thenkhat te a awm bawk a, khatiang ho kha eh Persia ram hian a huam a. Chuta tang chuan mifing te khan lo kal ta a ni. Mifing te hi eh a chhuitu ten an chhui danah chuanin eh scientist eh zirmi an nih mai bakah puithiam chi ami puithiam eh zing ami an ni tih te eh an chhui dan a ni a. Tichuan Lalthar Arsian an hmuh khan chibai buk turin a inbuatsaih ta a. Chu chu Iran ram atang khan lo kal ta ang ni sela, Iran ram khawpui kha Tehran a ni a, khat atang khan lo kal ta sela, camel nen khan eh KM 2400 atanga 2600 anga hla ni an ti a. Chu chuan an chhut dan chuan zirmi te chuan thla hnih atanga thla thum vel ke an eh camel nen khan rawn kal a ngai dawn a ni an ti a. Tin, Persia ram khawpui pakhat eh Persepolis an tih atang khan rawn kal ni ta sela kem 1100 atanga 2000 vel a hla ang a ni a. Khat atanga lo kal an nih chuanin Camel hmanga lo kal an ni anga kem khat leh chanve atanga aw thla khat leh chanve atanga thla hnih vel thang a ngai dawn a ni an ti a ni. Tichuan Iraq ram Babylon kan tih Iraq ram hmanlaia Mesopotamia khawpui atang khan lo kal ni ta sela kem 965 atanga 1127 vel ke a kal a ngai dawn tihna a ni. Chumi avang chuan An chibai buk hun pawh kha a tlai ta ni tih kha Mathai ziak atang hian kan hmu a. Inchhung an va lut a, a nu Mari leh naute chu an hmu a ti a ni a. Tah chuan Rev. Doctor Chauthawma chuanin Ran inah pawh an awm tawh lo a, inah an awm tawh tihna a ni a, inchhungah an lut a. Inchhungah an va lut a, ti a ni a. A nu Mari hnena naute chu an hmu a, naute a ni tawh a, nausen a ni tawh lo. Mihringte an lo thlen hi chuan a lo thang lian tawh a ni. Thla hnih vel thangin emaw, thla khat leh chanve thangin emaw an lo kal a nih chuan naute kha a lo ni tawh a, nausen ni loin a lo lal naupiang Lal Isua kha a lo changkang ve deuh tawh a ni tih kha kan Bible ah pawh hianin a ti chiang a. An lo kalna kha Persia ram atanga lo kal nia ngai a ni a, a hla hle mai a, thla khatah pawh thleng hman lo Khatiang a lo kal khan ni tih te kha a nia tichuan e chibai an buk tih te mihring te khan chawhma lamah te kan ngaithla tawh a, Berampu ten chibai an buk thu kan ngaithla tawh bawk a. Lal Isua chibai buk na chungchang thu hi a pawimawh hle mai a, hei tunah pawh a chibai bukin kan lo kal a kan sawi tawh ang khan tih tak zetin hla te kan sa kan tawngtai a, Pathian kan pawl a. Chu chu ringtute na kan mawhphurhna a ni. Tichuanin a thu then, hemi kan thupui siamtuin rawn then danah hian mifingte kawng, mifingte kawng danga haw tura hriat tir an ni. Tia, hetah Jerusalem an lo lut a, Heroda phalnain Bethlehem an pan a, Heroda khan, E, chibai va buk ula, va kal ula, in hmuh ve leh E, a chanchin min rawn hrilh ula, kei pawhin chibai buk ve ka duh e, a ti a. Tikhan kir leh turin an ti a, mahse chung lam atangin e, Pathian aw an mumangah nge nge ni an hria a, Heroda hnena kir leh lo tura hrilh a ni ta a ni. Kha kha e, a pawimawh khawp mai, anmahni, anmahni khaw lamah kawng dangah an haw ta a. Ti a ni a. Mihring ten Lal Isua chibai an buk na hi a hau tak em em mai a. KM sang vel bawr lai te kalin zakaw chuang te emaw a ni ang a. Lal Isua lo piang, Lal thar lo piang an dah pawimawh zia leh an ngaihsan zia kha lang chiang a. Chibai an buk tih pawh hi Hetia chibai va buk satliah a ni lo a, Pathian a ni a, Pathian fapa a ni a nau nautea kha an chibai an buk a kha. Chuvang chuan Pathian a nihna angin a hma kunin chibai an buk a ni tih hi han chhinchhiah phawt ila thain ka ring a. Pathian a ni a kha naute kha nau nau lo piang tuna kan lawm mek a chibai kan buk mek a hi. Pathian a nih avangin mifing pui pui scientist hmingthang tak tak arsi lam thiam te khan arsi atanga an hmuh a hmanga an hmuh kha tikhuan khan a hnen an thlen khan chibai an buk a thil pek ropui tak tak awmze nei tak tak an pe a ni tih kha e tah hianin kan hmu a. Amaherawhchu An kalna kawng an haw leh a, Heroda hnena in report leh chuan a dik dawn lo tih kha chung lam atangin hriat tir an ni a, kawng danga haw tura hrilh an ni ta a ni. Tichuan, tin Heroda hnenah kir leh lo turin an mang a hrilh an awm avangin anmahni khaw lamah kawng dang an haw ta a tih kha kan Bible-in min hrilh chu a ni a. Tichuan, heta kan thupuia Chibai buktu tih lai taka hi a pawimawh em em mai a ni. Kan han sawi tawh ang khan tih tak zeta Pathian chibai buk a pawimawh zia tah hian kan hmu a, chu chu kan rilruah cham ta sela. Tin, mihringte chuanin an kawng thlakin an mumanga hriattir an dawn angin kawng dangah an haw ta a ni tih kha a chiang ran mai Bible atang hian. A hlawm hnihnaah hianin Lal thar chibai buk chu kawng dang zawhna tur a ni, Heroda kawng zawh tawh lovin te a ni ta a ni. Lal thar chibai buk chu kawng dang zawhna tur a ni, Heroda kawng zawh tawh lovin. Lal thar chibai bukin a nizan lam atangin Pathian mite, Kohhran mite kan pung khawm a. Tunah pawh hian Lal thar chibai bukin tain kan thu khawm a, a hmaah kan kun a ni. Chutianga Heroda aw mifingte pawh kha tikhan kawng dang a an kaltir ta chung lam aw khan Heroda kawng zawh tawh lova kawng dang a haw turin hriattir an nia. Keini pawh hi tunah hian tuna lal thar chibai buk mek tute hi Heroda kawng zawh lova Pathian kawng Isua kawng zawh turin hriattir kan ni. Chung lam atangin min hriattir a ni tih angin ngaihtuah ta ila a thain ka ring a. Chung lam chuan Heroda kawng zawh lovin Lal Isua kawng zawh turin min duh a. Chumi tur chuan zanin a kan thupui pawh hi a lo piang ta a ni a. Heroda kawng zawh tih hi a thuthlung hluiah te pawh kawng zawh fuh lo hi kan hmu nual mai a, thil pahnih khat han sawi ta ila. Samuela pakhatna bung hniah khanin Elia chungchang kan hmu a, puithiam Elia kha. Puithiam a ni a, Lalpain a rawngbâwl ṭhintu a ni a. Amaherawh chu fate kha an buaipui awm em em mai a, Elia chu a lo tar ta hle mai a, Israel mite zawng zawng chunga a fate thil tih zawng zawng leh inbiakna puanin kawngka bula rawngbawltu hmeichhiate an lo mutpui thin thute a lo hria a tih te kha a chanchinah, an chhungkaw chanchinah a lo lang a. Tichuan, Pathian aw zawlnei hmang a lo thleng chu inah chuan tarkuna dam reng reng an awm lo vang. In a lo piang apiang te chu an vang lai takin an thi zel ang tih te kha Heroda kawng zawhtu puithiam rawngbawltu pawimawh tak Elia chunga thil lo thleng kha a ni. A faten Pathian an sawi chhiatna sual chu hre reng pawh a khap lo vangin a chhungkua chu kumkhua atan ka ngaihtuah dawn a ni tih ka hrilh tawh si a tih te. Elia chhungte bawhchhiatna chu inthawina in emaw, thil hlanin emaw engtikah mah Tih kian theih a ni lovang tiin chhia ka chham tawh si a ti a. Heroda kawng zawh nun hlauhawmzia hi Elia chungchangah hian a lo lang chiang hle mai. An bawhchhiatna chu inthawina emaw, thil hlanin emaw engti kawng mahin tih kian theih a ni lovang a ti tawp mai a ni. Heroda kawng zawh a hlauhawmzia chu ta tang hian kan ngaihtuah thiam theiin ka ring a. Kan chhungkaw nunah rawngbawltu kan ni a, kan rawngbawlna rawngbawlna hna kan chelhna kawngah te Heroda kawng zawh palh theih a tam mai. Chhungkaw chungchangah pawh chhungkaw tam tak kan fail a. Chu chu kan tuar mek a ni. Elia pawhin a fate hneh lo vangin nasa takin a tuar a. Tin, an bawhchhiatna kha inthawina in emaw, thil pekin emaw tihdam thei ni miah lo tih te kan hmu a. Hei tunlai hianin kan kohhran zia hi mak tawh khawp a, media ho hianin min phing chil nasa lutuk a, Thil an sawi an sawi a, a dik leh dik lo hrechiang tak tak si lo hian thil an sawi a, chu chuan kan kohhran zia pawh hi min ti pherh viau tawh a ni. Chuvang chuan mi thenkhat te phei chu an han sawi atang hian a inkhawm te pawh ngaih a tul ti lem lo, thawhlawm kan thawh chuan a tawk alawm, thawhlawm Pathian hian a thil pek hmanga inthenfai tum te hi a awm theih ta mai em mi tih te pawh hi a ngaihtuah thei a ni. Pathian tan tak tak a hrelh an sawma pakhat te kha serh hrang si lovin, kan sawma pakhat te serh hrang si lovin Pathian hnena hmaifaina, kohhran laka hmaifaina atan Heroda kawng hi kan zawh palh thei em tih te pawh heng atang hianin a ngaihtuah theiin ka ring a, hetiang chi hian lak Khawm tur tam tak chu a awm ang amaherawhchu kha kha kan rilru hruaitu ah la awm ta se la. Heroda kawng zawh Elia rawngbawltu pawimawh tak kha a chanchin a rapthlak em em mai a ni. A fate pahnih pawh rualin an thi thut a tikhan amah pawh e mualpho takin a tluhlum a ni tih te a chanchinah hian kan hmu a. Chuvang chuan Heroda kawng zawh hlauhawmzia leh a that lohzia hi Elia chungchang thu atang hianin kan zir thiam turah ngai ta ila. Thuthlung luiah pawh hian hetiang hi sawi tur a awm a. Isua kawng zawhtu langsar tak chu Mosia te khan ni a, Mosia te Josefa te khang khan chanchin sawi ngai lo kan hre vek a, Pathian ṭih takin an awm a, e Josefa te pawh thlemna e dovin hnehin tikhan ropui takin Pathian chawimawina a dawng a ni. Chuvang chuan kan kawng hi kan chhut ngun a ngai a, kan thupui hian Lal thar chibai buk tu chu kawng dang zawh tur a ni. Tunah hian eng dinhmun ang nge kan din? Zaina rawnkhawm te hi rawngbawlna chelhtute kan nia tam tak chu. Kan rawngbawlna chelh lai te hian Enge kan dinhmun? Heroda kawng zawh chung hianin inthlahdahna nen, tihpeih lohna nen, thatchhiatna nen Heroda kawngah hian kan kal palh thei mai awm mang e aw tih te hi kan chhut a ngai viau mai. Hei rawngbawltu tam tak kan kohhranah hian zali chuang zet kan awm a. Rawngbawltute hi Lal Isua kawng zawhin inkhawm te ngai pawimawhin inkhawm ta that that ila chu zan inang vel hian inkhawm boruak hi tha reng ang. Amaherawh chu rawngbawltu hmun thuma thena hmun khat emaw lek te te hi Inkhawm hrang hrangah hian kan inkhawm a, inkhawm te kan ngaihthah a, Heroda kawng hian min ei a ni em tih te kan inchhut a ngai khawp mai. A, TV lo en mai ang, inkhawm lo mai ang. Sunday school kan han zir dawn a, pha mai ang. Chutiang khatiang tiang chi kan rawngbawlna chanvo ti tha peih lo. Thatchhiat san kan nih chuan Puithiam Elia dinhmunah hian kan tla lut thei a ni mai awm mang e tih te hi heng atang hianin ngaihtuah ta ila. KTP te kan awm a, Kohhran hmeichhia te kan awm a, Kohhran Committee upa ho te an awm a. Upa ho te pawh hi rawngbâwl rawngbâwl tura Kohhran ina an thlan te kan ni a, kan tlin lo chung chungin he rawngbâwlna hi min bel a. Upa nihna ina ken te hi kan chhatchhiat san chuan Elia chung Elia chunga thil thleng ang te hi kan hmain awm palh thei ngem le tih te pawh hi Kohhran upa te Pastor te pawhin kan ngaihtuah ngai ang. Bial enkawl thuah te, inkhawm thuah te, thuhril tura inbuatsaih thuah te, kan rawngbawlna tha taka theihtawp chu a ti tura tan lakna kawngah te kan inthlahdah chuan Heroda kawngah kan liam thei a ni tih te hi upa te, pastor te pawhin kan ngaihtuah tul a. Sunday School zirtirtu te, thuhriltu te, tantu te, A, KTP a inhmang te, Kohhran hmeichhia inhmang te, heng zawng zawng hian mawhphurhna kan nei theuh. Kan mawhphurh, kan kan nihna hian mawhphurhna a keng vek. Committee member kan nihna ah khan mawhphurhna a awm. Khatiang chiah khanin Heroda kawng nge kan zawh, Lal Isua kawng, Lal Isua duh dan tih hi kan inteh reng hi. A ngai a ni. Tin, Pathian biak chungchanga pawh khan sawi leh ta ila. Johana ziakah khanin Lal Isua leh Samari hmeichhia inpe inbiaknaah khanin thu pawimawh tak mai kan hmu a. Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai buk, chibai an buk tur a ni. Pathian hi thlarau leh tih tak zeta chibai buktu tur kan nia Kohhran mipuite hi tih tak zeta chibai buk lo a, a mawi a kan tih mai mai nih chuan. Kan mawhphurhna kan hlen lo a, Pathian biak dan dik taka kha Pathian chibai bukna, Pathian a nihna anga amah biakna kha kan fel dawn tihna a ni a, heng te pawh hi kan ngaihtuah tel a ngai khawp mai. A hlawm thumnaah hian nausen tibai chibai buktute chuan khawvel ropuina kalsanin hma lam an pan thin tih a nia. Nausen chibai buktute chuan khawvel ropuina kalsanin hma lam an pan thin. Khawvel ropuina leh khawvel hma hmasawn duhna in min ei nasa em em mai a, Pathian mite hi. Hei hi kan inenna tur pawimawh tak a ni dawn a ni. Nausen chibai buktute, Lal Isua chibai buktute kan ni a, khawvel ropuina in Setana'n khawvel ropuina hmangin hausak duhna te, sum hmangaihna te hmangin nula tlangvalna hman khawlohna atang te, tein ruihtheih thil chi hrang hrang hmang tein khang Tibuai tur khan min bei mek a ni, Setana hian. Heroda kawng zawh turin englai pawhin thlemna kan tawk. Politics kan khelhna huangah te pawh Heroda kawng hi tam tak a awm ang. Kan sumdawnna hmunah pawh Heroda kawng hi tam tak a awm ang. Nula tlangval na kawngah pawh khatiang kha awm ang. Tin, kan nitin nunah kan chet velna zawng zawng a chhungkua te khatiangah pawh khan Lal Isua kawng kan zawhna dal tura Heroda kawnga min hnuk lut thei hi thil tam tak kan khawvel nunah hian a awm a ni. Tih tak takna kan tlachham fo thin. Bible pawh chhiar tha peih mang lo, kan hun a lo thleng a, a kan dap chawp a tiang khan e intuak lawkna pawh awm lovin tiang te hian thuhriltu te pawh hi kan awm mai mai palh thei a ni. Hei hla pakhat e ka rilru khawih deuh mai, hla pawimawh deuh mai, lar lo deuh mai e ka hmu chhuak a tun hnah hian a mak ang renga he hlai kan sawi duh a. Lalpa ka nun hi mak ka ti, thlarau chan hnu pawhin a ti tawp mai a. Thlarau changtute kan ni, Kohhran mite hi Pathian thlarau neitute kan ni, amaherawh chu hla phuahtu hi chuan Lalpa ka nun hi mak ka ti, thlarau chan hnu pawhin ka felna leh finna hmangin kawng tinrengin ropui ka tum a ti tawp mai a ni. Kohhrana kan rawngbâwl hona te, lansar duhna te, hriat bîk duhna te, nih duhna te khatiang chi hrang hrang hian min bei reng. Heroda kawng zawh tûrin khatiang khan thlêmna a chi hrang hrang a lo kal ṭhîn. A châng hnihnaah hian thatchhiatna ten salah min hruai ṭhîn. Ka remruatna zawng zawng hmangin ka ti apiang te nem ngheh theih nan Bible chang ka zawng vel thin a ti a ni. A mak asin he hla hi. Thatchhiatna ten salah min hruai thin. Ka remruatna zawng zawng hmangin ka ti apiang te nem ngheh theih nan Bible chang ka zawng vel thin. Hei hi ka nun a khawih khawp mai he hla tawi te hian kan ngaihtuah ngun a ngai. Kan nun nem ngheh nan, kan awm dan tha lo nem ngheh nan Bible te a hmingin kan han chhiar a, min nem ngheh sak turin Bible ah kan zawng a, khatiang khan kan che vel thin a ni tiin he hla phuahtu hianin a phuah a. A chang thumnaah hian Mi ai sang emaw intiin hre vek tawh a inngaiin hmasawnna tur awm tawh lo tiin ka lo hre tlem em a ni, a ti tawp mai a ni. Mi ai sang emaw intiin hre vek tawh a inngaiin hmasawnna tur awm tawh lo tiin ka lo hre tlem em a ni. Kan committee hona te, kan rawngbâwl hona te hre vek tawh inngaiin mi te aia sang emaw intiin se Heroda kawngah hian kan kal thei ni tih heng hian min hriattir niin ka hria a. Amaherawhchu a thunawnah hian Thlarau Thianghlim chuan min hriattir thinlung bawlhhlawh ka ni a, Thianghlimna Krista nun ngei chu ka nun a nih min hriattir a ti ta a ni. Lal Isua chauh lo chuan innghahna tur a nei lo va, Thlarau Thianghlim chuan a hriattir a, Thinlung bawlhhlawh nih zia te a hriattir a. Thianghlimna Krista nun chu a nun thianghlimna, a nun inngahna tur a ni tih ah khanin a thunawn kha a rawn chhep chhuak a. Hei hian ngaihtuahna a ti thui khawpin ka hria. Kan Kristian nunah hian, kan rawngbâwl honaah hian nausen chibai bûktu kan nih mêk lai hian khawvêl ropuina leh sân duhna te khang khân min tibuai a, Heroda kawng zawh tûrin min hnûk liam fo a ni. Kan chanvo kohhrana kan chanvo kan tih dawn pawh huphurh ngawih ngawih. Inbuatsaih lawkna nei si lo, khur chungin tanna hna te pawh kan thawk a. Pathian biakna tih tak taka kan tih loh vangin khang khan min phuar a nia ngem? Thuhriltu te kan nia then chu kan hun a lo chhuak a, kan buai em em a, kan zawng ruai a. Kan thil ngaihtuahna ni nghet turin Bible a mite kan dap a. Pathian thu hian engtin nge min zirtir? Ka Pathian thu hian engtin nge min kaihhruai? Kan nunah engtin nge sawi tih ngaihtuah si lovin, kan rilru ngaihtuahna awm, kan thusawi duh nem nghet tur kha Bible-ah te kan zawng thin a ni maithei. Pathiana kan inpekna, Pathian chibai bukna tak tak intuakna, Bible ngainatna te, Pathian tana inserh thianghlimna te kan neih tawk lo vang hian kan nun hi a buai thin. Kan hma rawngbawlna tur a rawn chhawpin kan nun a hah a, a buai thin. Ringtu tha chuan englai pawhin Chanvo a neihna tur zawng zawnga lo inbuatsaih lawkna kha a nei thin a, chu chu Lal Isua kawng a ni ang. Khatiang ti peih lova kan buai kan buai chuan Heroda kawng khan min uai buai a ni mai angem tih te hi ngaihtuah chhunzawm ta ila. Tin, tih tak zeta rawngbâwl inpêkna tak tak nen Hei kum tharah rawngbâwl tu ruat te phei chu kan inhlan thar leh dawn a, chungah chuan kan ngaihtuah zui atan hei hi ka duh khawp mai. Kan ringtu nun hi kan inthlah dah lutuk a ni. Inkhawm te hi kan tlem em em mai a, nilai zanah te hian phei chuan kan tlem leh zual a, inrinni zanah kan pung hret a. Kan thuhriltute pawh hianin Pathian ni chhuna thusawi ai chuan inrinni zana thusawitu nih hi a duhawm zawk daih, inkhawm kan tha zawk. Pathian ni chhunah chuan inkhawm peih hi kan tlem lutuk an ti tawh a ni. Chu chu enge a chhan? Kohhran mipuite hi Heroda kawng hian min hnuk buai em alawm. Kan mawhphurhna Pathian biak, biakin a kal te, Pathian chibai buk te, Kan ti tha duh lo, kan ti tha peih lo a, chu chuan kan ringtu nun a uai fual a, harsatna chi hrang hrang a lo thleng a ni keimahni nunah. Chu chuan kan nun chhuahna, kan bazar nunah te, kan sumdawnna te, politics kan khelhna te, Pathian thu ngaihtuah hlei thei lovin min uai buai a, Herona kawng hian min vaw chhe vek a ni awm mange aw tih theih turin thil a awm a ni. Chuvang chuan Zainah hian Lalthar chibai buktu chu kawng dang zawhna a ni. Tuna kan kawng zawh mek, kum hluia kan kawng zawh mek hi thlakin kawng dang i zawng u, kawng thar i zawng u. Pathian chibai bukna tak takah kan nun hi hruai lut ila. Zing zingah mahnia leh hun remchanga mahnia tawngtaina te, Pathian hnena inhlanna te khatiang kha kan nei ngai. Chutiang a nih loh chuan Kohhran chawmna thu te engmah chhak chhuah tur kan nei lo ang. Thu kan han sawi thin anga rawngbawltute pawh kan hil kan hil viau ang. Chuvang chuan Lalthir thar chibai buktu chuan kawng dang zawh tur a ni. Lalthar chibai buktu chu kawng dang zawhna tur a ni. Heroda kawng zawh lovin Heroda kawng chu kha kan han sawi a, ah kan han sawi nial nual a. Khatiang khan min uai buai zel khami kawng kha zawh lovin Lal Isua kawng kan zawh a ngai a ni. Thuthlung hluiah te pawh khatiang. Heroda kawng zawh chu sawi tur an awm nual mai. Tun kan nunah pawh tam tak a awm. Chuvang chuan hei Kohhran Palvalai ah te, KTP ah te, Kohhran hmeichhia ah te, Kohhran hmeichhia te pawh hi kan han ti a, kan phur viau a, tlem te kan inkhawm a. Fiamthu an sawi chu Kohhran hmeichhia chu thu sawitu in thu an sawi a, kan mu thlu tliar tliar a, banah i sawi tha khawp mai kan tia kan chibai leh din din a an ti. Khatiang te kha kan awm dan a nih chuan a tha lo a ni. Chuvang chuan theihtawp chhuat tan an lak a ngai a, Isua Isua chibai buktu kan ni a, kan kawng thlak a ngai. Kum hluia kan kawng zawh khai thlak ang. Pathian chibai bukna tak tak, Pathian biakna tak tak neiin, Pathian tan a inhlan tak takna nei turin tun atang hian inbuatsaih ila. Rilru tharin kum thar hi kum lo thar tur hi hmuak ila. Kum lo tharah tih tak zeta kan kohhrana kan rawngbawlna te, inkhawm chungchang te, Sunday School ngaih pawimawhna te, Sunday School zirtirtute pawh taimakna kan neih theihna turin kan zirlaite tha taka inbuatsaih a, zirtir class a zirtir huam zek zek turin Sunday School zirtirtute pawh naupang leh puitling lam zirtirtute kan inbuatsaih a ngai. Khaikhawm te kan lawm em em a, puitling zirtirtu te tiang mai mai tur hi ni dawn em mi? Tih te hi kan ngaihtuah ngai a. Kan pawl te pawh hianin kan zirtirna in dawng chak lo mai ang em aw tih te pawh ngaihtuah theih. Chuvang chuan tih tak takna inbuatsaihna kan neih a ngai. Pathian tih tak zeta Pathian biakna nun kawng zawh a, Pathian tan en hlan thar turin he kum thar hi i hmuak ang u. Lalpana thu malsawm rawh se.